Kalphung thar mipui sorkar kum hnih chhunga zpm sorkar hmalakna hi kan ram leilung leh a chhunga chengte, mihringte leh nungcha zawng zawng ten rilru, taksa leh thlarau lam malsawmna kan dawnna ni turin lawm takin ka tlang zer e. Pu Chairman leh Lungrualpui zawng zawng te chibai ka bu ka chu thuhma han neih ka duh a, hei kan hnam hla ro min rel sak ang che tih kan sak apiang hian ti hian kan thinlung zawnah kan kut dinglam hi dah thin turin kan insawm duh a, hei vai ho hian inchibaina mawi deuh mai an nei a. Tin, Mizo hnahthlak zingah hian inchibai dawna hetia tih hi an awm bawk a, mawi viau bawk a. Inchibai buk nan hrim hrim pawh hetia tih te hi ching chhuak tai langin a va tha dawn em ka ti a ni. Vena awlsam bawk a, chuvang chuanin hei hi keini ho zawngina kan chin chhuah chuanin hmun danga an sak pawhin kan ching chho zel turah kan beisei a ni. Awle, Aizawl khawpui chhung roreltu tur kan thlang dawn a, Aizawl khawpuiah hian chhungkua 73 240 vel kan awm a, inding lai hi 4,789 vel a awm a, chu mite rawng bawl tur chuan kan inpuahchah a ni. Tuna kan han release tak ah khan eng eng nge chuang ka la hre hman bik lo va, kan President hianin Project Monitoring Committee te hmalakna kha tel lo mai thei a ni a ti a. A lo tel lo palh a nih pawhin Project Monitoring Committee tena hna an thawh tam tawh zia hi a buin an siam a, Assembly House ah lei a ni tawh a. Khami kha a dil belh thei anga hre duh tan chuanin tah chuan project pawimawh zual tam tak an en dik tawh a ni. Hei kan thatpui em em a, tun hma lam atanga project lo kal laklawh tawh, chhe tawh sa, siam that ngaihna awm tawh lo a tam ber a. Zpm sorkarna hnuaiah chuan ban khur chawh atangin a dik tur a ni tiin a thar ho hi uluk lehzualin an vil a, a tangkai hle a kha kha a copy nei tam thei lang tih kan sawi duh bawk a. Awle, kan minister te an za vaiin an taima a, an thawk rim a, mingchhiatna tu man an la nei lo hi Pathian malsawmna kan dawn a ni tak meuh a. Vawiinah hian an zavaia hmalakna kan sawi hman dawn lova khawpui chhung bik concern deuh kan sawi dawn a ni. Aizawl khawpui hian enge kan mamawh ber ti la a ber sawi a har viau ang a, amaherawh chu a tel lova kan awm theih miah loh, a tel lova kan nun theih miah lohna chu tui in tur hi a ni. Khawpui chhungah hian consumer 6,602 chuang tunah hian kan awm mek a, tin thla tin hian connection thar pek hi chhungkua 200 atanga 250 kan nei a, a pung chho reng a ni. Chuvang kan tui mamawh hi mihring kan pung zel angin leh kan hman dan a lo pun zel avang hian a pung chho tual tual a. Sawlai Lammual kan han nei tak ah hian tuizem lian liter nuai 12 leng kan dah dawn a, chumi atan chuan nuai 400 pawisa ruahman a ni a. Chutiang ang tiat tiat tuizem han dah chu a hnawk sak ang a inti mai thei a, a hnawk dawn lo va. Mawi takin kan chei dawn a, chawl hahdam nan te hmun nuam ah kan cher chhuak dawn a ni. Alternative Gravity Water Supply Scheme an ti a, chumi atan chuan nuai 6300 kan dah a. Water Treatment Plant atan hian nuai 350 kan dah a. Tin, Aizawl hmar lam tan bik hian scheme hran a awm a, chu chu Aizawl Northern Pipeline tih a nia, hei thawh mek a ni a. Pathum hnenah an vuah tan phawt a ni mek a. Hei tih zel te pawh a tha hle ang a, kan tuizema tui a lo khah khanin amahin an off thei dawn a ni. An ngaihsak ngai lovin kan lenlan pawhin tui lo haw sela a ngaihtuam dawn tawh lo va, hei Zopa te ngeiin an siam chhuah a ni nghe nghe a ni. Aizawl khawthlang lam Western Aizawl tan bik hian distribution system tih changtlun nan nuai 688 kan dah bawk a. Tin kan hriat angin leap up, leak up a lo chhuak ta a, tui leak a lo awm piang a, a thla te la a, Online a report zung zung theihna kan han siam a, tunah hian khatiang report kha zanga chuang kan dawng tawh a. Report tin Pathianin ruahtui tam tak min pe a, hnawksak tham khawp min pe a, a khawlna kan nei lo hi pawi a ni. Chuvangin rain water harvesting hi khawi khua pawhin Tui pump ai chuan a hrisel zawk leh nghal a van ruah tui hi. Chumi khawlna chu neih theuh tum ilangin in tinina van ruah tui khawlna kan neih chuan tui pump pawh hi ngai lutuk lo thei a ni. Tui hrisel zawk kan neih theihna tur a ni a, chumi tur chuan mipuite ka han ngen duh bawk a, Pu Nite leh a hoten theihtawp an chhuah a, a lawmawm tak meuh a ni. A dawt leh ah chuan Kan hriselna hi a pawimawh a ni. Engang pawhin thunei in hausa pawh ni la kan hrisel loh chuan nun a nuam chuang miah lo. Chumi a nih avang chuan hriselna kawngah Aizawl khawpui chhung tan leh thingtlang te pawh huap tho va hma lak a ni a. Cancer Super Speciality Hospital hi zema bawkah hei kan ti mek a. Zaika Japan company nen an hnen atanga loan la in nuaih 7000 man a ni. Hei hi a tha dawn hle a, a puitlin hun chuan cancer damlo kan tam ang reng sia vairama kal kal ngai tawh lovin Mizoramah kan in enkawl thei tawh dawn a ni a nghahhlelh awm khawp mai. Tin, kan Civil Hospital hi nasa takin kan thuam chak a, Trauma Centre changtlung tak kan nei thar a kan hawng tawh a, Maternity Ward leh Labour Room changkang zet mai kan nei thar a kan hawng tawh bawk a. Tin, kan Home Minister Pu Kesap danga thahnem ngaihna zarah kan awh em em MRI kan dah tawh bawk a. Hei MRI hi civil ni lo ah private ah te chuan a to em em mai ni. Kan hmang rim bawk si a, civil hospital ah man tlawm zawk a tih theihna kan han nei ta hi a lawmawm hle a. Tun atanga rei vak lo ah hian lung hi kan zai ve thei dawnin kan inhria a, lung zai ngai pawn lama kal chhuah ziah ngai kha Hetah tih ve theih te kan han beisei a, kidney transplant pawh hi tih ve theih kan tum a ni. Tun atanga rei vak lovah hianin tin fa nei thei lo kan awm thin a, a chhungkua dina fanau malsawmna neih te an duh ve a, Mizoram pelin an kal ziah a la ngai hrih a, hei mi IVF an tih pawh hi Aizawl Civil Hospital ah ngei hian ti ve theih tumin hma kan la mek a ni. Tin, kan chei nasa a, kan hospital hi equipment pawimawh deuh deuh tun hma la awm ngai lo 28 kan nei thar bawk a. Tin, Block A leh Block B khi a chim a hlauhawm tawh a, kan la luah trawk trawk a ni hlau chung chungin khi khi kan hriat anga kan sa tha dawn a. Hemi atan hianin nuaih sangriat zariat 33 kan dah tha than tawh a ni. ZMC saw kan thuam tha nasa khawp mai a, ICU te kan ngah tawh khawp mai a, khum pawh kan nei belh nasa tawh a, nasa takin kan thuam tha a ni ti mai teh ang. Tin, Ripan hi khum zahawm theihna tur hi tunah hianin a thla leh lamah te chuan kan hawng thei tawh turah ka beisei a. Saw laiah sawn khum za damdawiin Hman tur kan han nei leh chuan kan ziaawmpui leh hle turah kan ngai a ni. Tin, Kulikawnah sawnin khum sawmnga awm theihna tur hospital sak nan nuaih 3375 kan dah a. Tin, Kulikawnah vek a bul maiah sawn Psychiatry Hospital khum 50 bawk awmna nuaih 1172 hemi atan hian dah a ni a. Kulikawn hian van nei khawp mai, Iwins Hospital khum 50 awmna chu chu kan sa mek bawk a ni. Chawlaiah vaiin veng pakhatah kum 150 awmna an nei dawn a nih chu. Hei thawktute inthlah dah vanga nunna hial chan te kan awm leh zauh zauh thin a. Damdawiin a kan kal a, doctor leh nurse ten min lo chiau au danah te leh thil hrang hrangah lungawi lohna te pawh kan lo nei thei a. Chumi atan chuan Vahui apps kan siam a, awmhmun atangin online in duh duh complain eng pawh hetah hian a theh luh thei a. Hemi hi hmang tangkai ila heta lo lut hi rang taka chinfel a ni zel thin a ni. Pi Lalrinpuii leh a thawhpuite chungah kan lawm tak zet a ni. A tel lova kan khawsak theih miah lohna dang leh pakhat chu power hi a ni a. Power changtlung zawk khawpuina kan neih theihna turin Lammual ah sawn 33 kv substation kan dah dawn a, nuaih 2236 hemi atan hian kan ruahman a. A va ui awm awm ve Lammuala chutiang substation han dah te chu in ti mai thei a, mahse nalh deuhin kan chei dawn a ni hei pawh hi. An intawl len vel nana tangkai tur nawksak miah lovin hei hi dah tum a ni. 33 kv line Luangmual atanga Sairang hei hi kan han ruahman bawk a. Tin, kan electric ban te hi a hlui tawh hlawm a, a thlakna turin nuai 1110 kan ruahman a, kan thlak chho mek a. Transformer hi thil sawi nuam lo deuh hlek chu tun hma lam khan transformer hi an chei thar a, second hand kha a thar leiin an lo lei thin a ni awm e. A to em em lehnghal a. A hlui na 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 chu chei thar vur mah sengin a daih rei lo va, a chhe zung zung mai a. A thlakna turin a hlui bawk kan phur kawi kan phur kawi a, khawtlang mipuiten a zawn ten kan zawn a, a a phurh man te kan thawh khawm a kan tum thin a nih kha. Kan sorkar hnu hian a zat chiah ka hre lo va, transformer hi kan lei hnem hle tawh a ni. Kan thlak mawlh mawlh a, tin, transformer hi kuhva lei a va lei mai thei ni lova. Kan lei dawn chuanin demand siam phawt a awm a, ready made hi a awm lo a ni lei tur khawiah mah. Kan mamawh ang kha kan sawi a, tichuan a company in an siam chawp a, an siam chhung ka nghah ve zel a ngai a ni. Chutiang chuan a company ah keini chuan a thar hlak kan siam tir ta vek a. Tun hmaa hlui an leina aia tlawm khan transformer hi kan lei ta a, hei thil ropui tak a ni. Smart meter hei kan vuah mek a, nakinah chuan hei hian awlsamna min siam sak dawn a, kan senso pawh tlem dawn a ni. Tin, hrui hnawk nuai hi tihbo kan tum a, hei tuna hrui te chu khawih palh te chuan thih mai theihna a ni a, tuna a hrui an han tih thar tura hi chu khawih pawh a ngam awm a ni. A hlauhawm ve lo, mau leh leh thing ler ina a hawl pawhin a trek ve chhuai chhuai dawn tawh lo. Chutiang hlir chuan thlak chhoh vek kan tum a, kan Minister Pu Maro leh ka thawhpuite zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a ni. Aizawl khawpuina kan mamawh em em dang leh chu market tha a ni. Khualzin, tourist, lo zin tena min comment dan an sawi chu Mizo te chuan thawmhnaw hi dawr chhungah an zuar a, ei tur hi khawlai an zuar hlauh a an ti a ni. An sawi leh chu Mizo te hianin Sawi dawn hianin an kut hi a an sil satliah mai mai a, chawi khamah ngun deuhin an sil fai leh thin an ti bawk a. Kan mamawh chu market tha thianghlim kawng sir ringawt ni lova kan tih ve na tur hi a pawimawh ta em em a, mikhual hmuah pawh a mawi lo a ni, kawng sir a ei tur kan zuar reng mai a hi. Chuvangin Chawnpuiah khuanin market tha tak mai parking nei thlap tur nuaih 220 in kan buatsaih mek a. Falkland ah hian chutiang market tur chu nuaih sanga man kan ruahman bawk a. AMC market tur hi Zema bawkah nuaih 600 man ruahman a ni a. Vaivakawn market phei khaw chu a vaibel chhe tel a siam that tur a ni a. Vaivakawnin market an nei tha hle dawn a ni. Chu chu kal mek bawk a. Tin, Unity Mall chawnpuiah kan nei a, hei hi a ropui dawn a, a senso pawh hi nuaih 10,000 sang hnih zasarih a ni. A turu khawp mai. Chu chu khu kan han khawih mek a, a lungte kan phum a, hna an tan mawlh mawlh tawh a. Khu khu Prime Minister programme a nia, khutiang Unity Mall, Ekta Mall an tih bawk hi India ram state tinah pakhat theuh a awm tur a ni. Chutah chuan state zawng zawngin dawr hawn vek tur a ni bawk a ni. Keinina khu kan Unity Mall kan sak zawh ah khuan India rama state zawng zawng hianin dawr an rawn dah vek dawn a ni chhungah. Keinin mi rama an Unity Mall ah dawr kan va hang ve bawk ang. Chutiang khawpa ropui dawr chu a ni dawn a, a nghahhlelh awm hle a ni, kan la neih ngai miah lo a ni. Tin, khawpui mihring kan cheng tam tial tial a, bawlhhlawh kan ngah tual tual a, hei kan problem lian a lo tling ta a, bawlhhlawh sawngbawl ah hian nasa takin kan sorkarin hma a la a. Tuna kan buaina lian tak min thlentu chu in kan han hriat a, kan han sa tha a. Thingphel chhia te, rangva chhia te, brick bung te, khatiang in sakna hmanraw hlui kha a paihna mumal hi kan nei lo a ni. A ruk tein kawimawh laia an paih a, a hnawk em em mai a, tawih thei mang hlawm bawk si lo va. Chuvangin hei kan ngai pawimawh a, khatiang ang sawngbawlna tur kha Hualngo hmunah Siam mek a ni a, kuminah hian peih hman kan inbeisei a ni. Tin, damdawi in hian bawlhhlawh an ngah khawp mai a, hmun danga va pawih ve mai mai chi loh, halral ngai chi te, natna kai derh thei chi te, khatiang medical waste, biomedical waste an tih bik treatment plant hi Tuirialah khuan kan nei tawh a. 2025 ni kum April thla atang khan khu khu a function tan tawh a, hei hian min chhawk ta hle a, ni tinin khutah khuan khatiang damdawiin bawlhhlawh i ti mai ang, ka kha kg 1004 an sawngbawl reng a ni. Tawih theilo paihna kan sawi tawh a, tunah chuan a sawngbawlna ngai ta a ni. Thil tawih theilo plastic ang te. Hei tunah te pawh plastic in tui kan han chhawp a, a ruah tawh chuan hmanna awm tawh lova kan paih a. Aizawl khawpui atanga lui luang thla te hian en ilangin, tlawng te khuan en ilangin plastic bur ruak a a tam em em mai ni. Hei hian kan nungcha te pawh a ti buai mek a ni. Chuvang chuan heng tawih thei lo, a bik takin plastic sawngbawlna hi kan mamawh tih kan hria a, MRF Luangmualah khuan kan din a, July thla hian zawh theih kan inbeisei a ni. Tichuan, July thla lo thlen chuan kan plastic bur ruak te hi a hlu hlar tawh mai dawn a ni, kan paih mai mai phal dawn tawh lo. Thil hrang hrangah a chantir thei a, kawng kawng siam nan te hian tha em em a ni tlat mai na. Chutiang chuanin kan bawlhhlawh sawngbawlna kawng hi kan UDNPA Minister Pu Kesap danga hovin ruahmanna nasa tak chak takin an kalpui a, an chungah hian kan lawm em em a ni. Tin, infiamna lampangah hianin Paragliding Sports Tourism Centre Selesih-ah hianin nuai 600 manin ruahman a ni a. Hei paragliding hi la chuang tamin ka ring lo a, kei chu vawi hnih vawi thum ka thlawk tawh a, a nuam viau a ni. Kan kan hotute zingah hian thlawk ngam lo tur chu ka hmu nghal deuh thluah mai a. Marawh chu kan thalai te an chuang chak a ni. Khi khi kan han tih leh chuan a tha anga Serchhip-ah kan nei a, Serchhip-ah khian Olympic vawi thum kan siam tawh a, foreign atangin sorkar eng emaw zat an rawn kal thin a. Khawvela tha ber te zinga mi a ni Serchhip ami khi. Tichuan Selesih-ah kan han nei ve leng a. King Durtlang kham te pawh khi Bawngkawn field a IMC field kan ti ta emi? Sawma rawn tum thlakna tur hian a rem hle te hian kan hmu ve a, tiang hi uar zel kan tum dawn a. Tin, volleyball hi kan game ngainat zinga mi a ni chung hian indoor volleyball court hi sawi tlak pakhat mah hi Mizoram hian kan la nei lo a nih chu mawle. A zia lo khawp mai a, chu chu tha deuh mai Falkland ah sawn kan siam dawn a, ta tan hian nuai zariat ngawt kan dah a ni. Tin, Vaivakawn field ah khuan a Phul lem phah hi kan intih hmuh laklawh tawh bawk a, nuaih sangkhat man phul lem kan phah dawn bawk a ni. Vawiina kan chairman Pu Tete ho hian hma an la nasa a, sawi teuh tur a awm a, amaherawh chu kan sawi teuh hman lo a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Khawpuiin a mamawh em em dang leh chu thlanmual a ni. Tunah hian veng tam tak chu an thlanmual a tawt tawh an mang ang a ni. Common Cemetery te pawh hi a ngaihtuah a ngai kan ti a, a hmun tur lamah hi kan dap fuh hlei thei mang si lo va. Zotlangah khuan Green Cemetery eng nge ni thlanmual rotling tur an buatsaih a, tah hian nuaih zanga kan ruahman sak a. Chhungkaw tinin thlan bik kha an nei anga tikhan hmun hrana thlan laih ngai loin a ngai a hlir khan tikhan a hmun bikah khan an ti dawn a, Kitsal tlang te pawhin an lo ti tawh a. Hei Aizawl veng hrang hrang Aizawl chauh ni lo kan district capital te pawh hian an mamawhin ka ring a. Hei entawn selangin Green Cemetery ang hi ti zel tum ilangin khatiang ti thei kha chu sorkar pawhin Sum leh paia tanpui che u kan tum zel ang a, hei hi thil tha tak a ni dawn a ni. Tin, Mission Veng Thlangthlan Mual pan nasa a ruang vel han kalpui a harsa khawpin a che reng a, sawmi siam that nan sawn nuaih 210 kan ruahman bawk a. Tin, Common Cemetery Thlanmual Intrawm Heng Arm Veng South te, Tuithiang, Bethlehem, Bethlehem Veng Thlang, College Veng, Republic Veng, ITI Veng, hemi panna tur hi a siamna turin nuaih 400 kan dah bawk a ni. Hunthar Thlanmual Bypass Road siamna tur kan dah bawk a, tin Salima Joint yma Thlanmual panna tur hi nuaih 300 kan dah bawk a ni. Tin, hun reilo te chhungin building pawh hi kan lo sa tam ve viau mai a, kan sak zawng zawng government quarter leh khatiang lampang phei kha chu ka sawi tel lo vang a, e khatiang kha chu kan sawi duh chhun chu sorkar building ah chuan Mineco ah sawn e integrated office building kan sa a ni, kan peih ve tep tawh a. Sos lianpui mai kan sa a, chutah sawn kan commission ho hei information commission kan han tih te khatiang chi zawng zawng leh tuna hmun danga mi in luah a office a la awm ho hi tam zet kan khung leng thei dawnin kan hria a, sawtiang saw sak zel kan duh a ni district ah pawh hian a integrated building zawng hianin kalpui zel kan duh a, tin Falkland ah Students Hostel nuai 380 a siamna tur, a sakna tur kan dah a. Hei hi bik takin thingtlang atanga Aizawl a lehkha rawn zir te tan a tangkai em em dawn a ni. IMC building saw a sang zawngin vertical extension in kan ti dawn a, tah hian nuai 10,000 dah a ni. Tin, MPSC Examination Hall hi kan mamawh hle mai a, hall lian hi hall kan neih that tawk lo avangin recruitment ah hianin kan chak loh phah a, chuvang chuan MPSC Examination Hall lian pui mai kan sa dawn a, tah hian nuaih 1092 kan dah a. Mla Hostel hi a tharin kan sa mek a, nuaih sanghnih zaruk 70 pakua kan dah a. Tin, kan entrepreneur te, kan thalai te tana pawimawh em em mai Biotechnology Centre Mineko ah kan nei dawn a, tah hian nuaih zanga 50 kan dah a. Tin, ITI khu a building te khu a lo chhe em em tawh mai a, inthiamna fahran pawh mumal lovin tlabal lutuk maiin a lo awm a. ITI hi kan thalai te eizawnna atana pawimawh lutuk a nih si avangin hei hi pawisa hmanna hmasa i hmang ang kan ti a, chuvang chuanin ITI Modernization Scheme kan ti mai atah hian nuaih 850 kan dah a ni. Hrangbana College a upgrade na turin nuaih 200 kan dah a, Engineering Centre Mineko-ah an sa dawn a, hei hi nuaih 400 kan dah a. Tin, Assessment cum Innovation Centre an tia hei hi kan entrepreneur te hman tangkai tur a ni. Tunah hianin heng eng eng emaw stall kan han siam te hianin Kan entrepreneur te hian thil an lo siam chhuak thiam em em tawh mai a, a mau hriak te lamin an lo la thei vek tawh tunah chuanin milian an lo kal pawhin present ah Zorama kan thar chhuah kan siam chhuah kan present ve thei tawh a, Delhi a kan zin thlak pawhin khulama vip te pek turin Zo siam hlir mai kan keng ve thei ta kan hrang chak hle mai a. Chung hoina hma an lak zelna tur chuan he Innovation Centre hi a pawimawh dawn a, hetah hian nuaih 1100 kan dah a ni. Tin, Geospatial Data Centre kan ti a, hei khawchin te, lui lian tur te, khatiang lei min tur khatiang chi zawng zawng han hriat theihna turah khan data kan la nei ngai lo, data centre tha deuh mai kan hawng tawh a, tah hianin nuaih 1680 kan dah a. Ze Thankima College sak that nan hian nuaih 984 kan pe a, an sa tha tawh a. Tin, kan Bru unaute, Bru student ho an hostel ve tur hi nei ve se tha ang kan tia tan hrilah khuan an sa mek a, tah hian nuaih 415 estimate a ni. Tin, Industrial Growth Centre Luangmualah khian a workers ho han tawmhulna tur leh han riahna tur te a awm lo a, buaithlak em em mai a. Industry ah hma kan la tak tak dawn nih chuan hei kan ngai pawimawh kan ti a, chung Industrial Workers Hostel sak nan chuan nuaih 400 kan dah bawk a. Khatla ah Community Hall sakna tur nuaih 612 kan pe a, an sa mek a. Tin, Khatla South ah Multipurpose Community Centre hei a thar tur a ni a, nuaih 460 kan dah bawk a ni. Mission Veng MUP building la nei miah lo an nia. Mission Veng hi an NGO te tan hian ram zuahna chang hian lo hre reng reng lo mai a, a buai, a veng buai ber pawh la an tang tawh a ni. An lo kal thin a, kan han sawi ho thin a, tichuan hmun remchang hi an han dap chhuak thei a, MUP building tur sakna tur hi nuaih 350 kan pe a ni. Tin, sawlai khatla a MUP an headquarter building saw kan chep tawh e, a a chung lamah vertical extension in min tihsak ro an ti a, chu chu kan tihsak bawk a, ta tan hian nuaih 200 hman a ni. Tin, Saikhama kawn leh Savlin en tena an inhman ṭawm tur Community Hall sakna tur nuaih 500 kan ruahman a. Maubawkah sawn Community Centre cum Parking nuaih 220 man kan ruahman bawk a. Tin, Multipurpose Community Centre College veng Vertical Extension atan nuaih 350 kan dah bawk a. Tin, Salem veng Multipurpose Community Centre atan nuaih 800 kan dah bawk a. Phunchawng Community Hall sak nan nuaih 280, Cultural Centre Bethlehem veng thlang atan hian nuaih 950, Community Centre Ramthar atan hian nuaih 423, MHEP in sakna tur nuaih 370, Recreation Centre veng hnuai atan nuaih 1000. Tin, Working Women Hostel hi Khatla ah leh ZMC ah leh ITI ram leh Ramhlun Sports Complex ah Mizoram pumpuiah eng emaw zat kan sa a, Aizawl khawpui chhungah hian pali Working Women Hostel hi kan nei thar dawn a. Hemi a kan senso tur hi nuaih sangriat zariat 25 a tling a ni. An sa mek a, an zo thuai turah kan beisei a ni. Tin, mihringin a kan mamawh chu kawng a ni. Kawngah hian nasa takin a hma kan la a, khumi Industrial Growth Centre ah khuan hei industry lamah kan han than chak tak viau avangin kawng an mamawh tawh a, a fencing te pawh tih that a ngai a, encroachment a lo tam lutuk a, chin fel fe a ngai a, internal road han laih nan hian nuaih 450 kan dah a, Vaivakawn atanga company peng khu A tihzau theih lai la awmin kan hria a, khumi tihzauna tur khu kan dah bawk a. Tin, Ainawn atanga Tuithum panna tur nuaih 1151, Maubawk atanga Mineko Bypass atan nuaih 400, Chanmahni Rueng chhung han Internal Road leh khang han tih nan khan nuaih 1000, Lawipu atanga Tuikual Bailey Bridge Sawmi a Bailey Bridge siam than nan sawn nuaih 300, Ainawn atanga Federation Enclave kan sorkar hnathawk ho zawng zawng ina building an sak khu man deuha kan zuk hawn kha khami kawng atan khanin nuaih 280. Tin, Electric vengah Hebron kawng i tuai thar leh ang an ti a, tah hianin nuaih 375 kan dah a. Chhinga veng atanga Arm veng South panna tur nuaih 400, Vaivakawn Bazar atang khuan kawng chhawng kan siam ve dawn a, kan sawi ve vak lo na keini chuan ngawi deuh reng kan siam dawn a ni kawng chhawng hi kan sawi thawm in hriat vak ka ring lo. Hei Pu Hlana hovin an buaipui mek a, Vaivakawn Bazar khu changtlung takin kan sa dawn a, khut atang khuan kawng chhawngin hetin a rawn phei ang a, tah chuan Vaivakawn Traffic point bawr vel a kawn lai traffic tawt lutuk tih thawl nan hei hi ruahman a ni a, a man pawh a tam viau a ni, nuaih 3500 kan dah a ni. Tin, Sairang din thar atanga Bawng Farm panna tur hei Tourism Road a ni mah a, nuaih 296. Bawngkawn traffic pumpelhna kan ruahman mek a, Bawngkawn traffic sawh tawt reng mai saw engtin nge kan tia sorkar hmasain an lo ruahman nual tawh kan han en nawn a, a traffic zam kha kan sawn dawn lek niin kan hre ta a, a sawl tak tak chuang lo ang a, a khulai a kawn laia chu lo zia awm mahse la a piah lawk ve ve ah khan traffic zam a awm leh tho dawn a, kan sawn lek dawn a nih khan kan hria pawm tlakin kan hre lo va. Tunah hianin Sawmi Bawngkawn Sairang Road-a Pu Chuaungova in bul atang sawnin chi hnihin kan ruahman mek a, pakhat chu sawta Bawngkawn field-ah kawng chhawng bawk khanin a phei ang a, heti hian kawng awmsa rawn ti pheiin Durtlang kawng pangngai kan khilai hospital bulah khianin a pawh dawn a, amaherawhchu khilai tak mai khi a ki kawia siam that vak ngaihna a awm si lova, harsatna chu a thleng dawn tho tih kan hria a. Chumi pumpelh nan chuan pakhat zawk kan ruahman chu khami Pu Chuaukawa in bul atang tho khan Bawngkawn atang kan han chho a, kawng lo kual tanna lai tak a kawng kual poh lai khi Synod ram a ni a, khi khi dil ta ilangin tah khian a viral in kawngpui rawn chho ta sela, a kawng khami viral sir zawng zawng kha market ah te pawh hmang ta ilang tiang chuanin ti chho ilang kan ti bawk a. Chu chu a engemaw zawk zawk kan ti dawn a, a man pawh tam dawn a ni hei hi. Tiang chuan Bawngkawn traffic tam lutuk saw chu kan tih ziaawm theih te kan han beisei a ni. Tin, Bawngkawn atanga Hangi Lunglen tlang hi hei hi tourist te leh vip lo kal te kan hruai fo na lo nih tak avangin chei that a ngai kan tia nuaih 300 kan dah a. Tin, Bawngkawn atanga Hangi Lunglen tlang hi hei hi tourist te leh vip lo kal te kan hruai fo na lo nih tak avangin chei that a ngai kan tia nuaih 300 kan dah a. Tin, khawpui chhung kawng hrim hrim a tul ang ang tuna kan thawh mek te hemi atan hianin nuaih 350 kan dah a ni. UT, UT kan nia tang khan kum 54 a lo ni ta a, kum 54 chhung hian. Tun ang tluk hian Aizawl khawpui chhung kawng hi a la tha ngai lovin ka hria, ka sawi sual ka ring lo. Term khat kan sorkar chuan term leh chu sawi loh, term khat chhung pawhin kan district capital te leh khaw dang reng reng leh khawkar kawng a hmel a danglam chak viauin ka ring a, kum hnih vel chhung pawha heti khawpa hma kan la thei anih chuan a lawmawm kan ti a, kan PWD Minister Pu Hlana a hrisel lo a, tunah hianin Bangalore-ah inentir turin, in check up turin a kal hmek nghe nghe a, changlo chung chungin kawng laih a hmuna en peih ber PWD Minister a la ni tlat a ni. A ni ang tluk hian midangin an en ngai lo. PWD Minister kha Chief Minister an nih zel thin kha ti ro. In a chim hum hum pawhin an tawm tlat thin ni khan ka hria hmun an kal ngai lo. Pu Hlana leh a thawhpui kan engineer ho zawng zawng chungah hian lawmthu ka sawi a ni. Tin, Vaivakawn zo hnuai atang khuan tun hmaah rangva mual kawng lam lian hlui kha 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 i din thar leh ang kan tia tih thar leh kan tum a, khu khuanin traffic nasa takin a ti zia awm leh dawn a, tah hian nuaih zanga 77 kan dah a, tin Hrangbana resort atanga MZU an pawhna tur hi nuaih 420 kan dah bawk a ni. Eden tharah sawn lei min dalna tur leh a khatiang a tul ang ang han thawhna tur kha nuai 500 kan dah a. Hei storm drainage kan ti mai a, khawpui chhungah hian hei kawr a awm a, kawr te deuh te, kawr lian deuh te. Hei hi Saber khuangkai te a lo thleng a, furah tuihawk a lo luang a, a hawrh zel a hawrh zel a. Chuvang chuan kan sorkar chuan khawpui chhung kawr hi kan ngai pawimawh a ni. Lui, kawr lui, kawr kawr dung siam that hna, chu chu storm drainage kan ti mai a. Tam fe hemi atan hian pawisa kan seng tawh a, tunah hian khang siam belh ngai ang siam belh zelna tur khan nuaih 30 500 ngawt kan dah a. Tin, tunah hian KM Riata sei Khatiang storm drainage kha hmun 26 a thaw mek tur kan nei a, hemi atan hian nuaih 6176 kan dah a ni. Hemi hi dik taka kan han hman zawh chuan Aizawl khawpui chhung lui kawr vel hi chu a kan siam tha Tam thei viauin ka ring a, kawr kama cheng fur laia a zan mutui mang lo te pawh thlamuang taka an mut theih tawh kan beisei a ni. Tin, khawpui chhunga mipui inhlawhfakna turin veng tin huapin an inhlawhfakna tur hi nuai 1100 kan dah bawk a. Work order pawt thla hman kha chuanin Inthlan an puang tawh na a, in lo thawk chhunzawm zel thei ang a. Work order in la pawh thlak hman lo chuanin in thawk thei rih dawn lo a ni. Inthlan zawh veleh thawh tur a ni dawn a ni. Tin, Chanmari vel saw mi Mizo High School chho vel saw nalh deuh mai a chei an tum a, Pu Sapa ho hian a video min entir a, a van nuam dawn ka tia tih puitlin thuai thuai kha a chak awm a. E, ta tang hianin nuaih 10,000 kan dah a ni. Kan hlaiin chan tur lal lukhum ai chuan ka ngaihlu petu chu a tia, a pawisa petu kha min ngaihlu tel ve ula tha ang. A tawp berah chuan lammual ah kan lut anga, hei tawpna tur en tawh nia. Kan ngaihthlak tawh ang khan kum 130 hnuah kan ta a lo ni ta a. A hman dan tur rel tur hian sorkarin keimahnia hman dan tur rel mai kan duh lo va. Political party zawng zawng te, kohhran aiawh te, ngo zawng zawng aiawh chutah pawh chuan ngo hian lo tam khawp mai a. Kan tel ve duh, ngaihdan kan nei ve tih ho zawng zawng, a stakeholder zawng zawng kha kan telh vek mai ni. Kan meeting pawh hi kan thahnem em em mai a. Chu chuan lungrual takin a hman dan tur kan final tawh a. Mahni duh dan te ngaihdan rawn theh lut pawh tam tak kan dawng a, chu chu kan thlifim a, kan final tawh a ni. Kan final tawh hnuah hian rawtna a la rawn lut leh thin a, kan hruaituten rawtna an theh lut a nih pawhin agenda rawn. Rawn pu chhuak tawh reng reng suh min tia, a sawt tawh lo, rawtna theh lu a sawt tawh lo tih ka hria ilangin kan pawm tawh dawn lo, kan ti danglam tawh dawn chuang lo tuna kan ruahmanna hi rawtna hun a inkhar tawh a nih chu. Tichuan kan ngaihpawimawh chu hemi kawngpui a main road tih zauh hi a ni a, Mantukah khanin JCB nen a bul kan han tan tawh a, hei hi kan kawngpui lun lai ber mai a ni si a. Furah te an diak kawi chho dawn nen uluk takin fimkhur takin mipui harsatna thlen lo thei ang ber tura tih te kan tum dawn a. Hemi atan hianin nuaih 20 300 kan dah a. Tin, helai dak inbuil peng atang hian kawng bypass road kan sial phei dawn a, sawtah Lammual hnuaiah sawn a kal phei ang a, Saron veng a A vi tan lai, a kawi pui lai tak Baptist biakinn awmna saw, Baptist biakinn saw kan hriat anga kawng thlang lamah kan sak sak anga tah sawn a tlang phei dawn a ni. Tichuan kal lam leh haw lam, khu lam zawng zawng chu heta bung bung bungkawn lama rawn kal lo khanin traffic a dai vat tawh dawn a, chu chu siam tur a ni bawk a. Tin, mipui punkhawmna hmun a nih dawn avangin Police outpost Kan dah dawn bawk a, khulaia Lock House khu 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 tourism ho kan pe a, nuaih zanga a chei that nan kan pe a, khu khu kan heritage ah kan siam dawn a, kan ti danglam dawn lo. Amaherawh chu kan chei tha anga a ngaiin kan dah anga, a bul velah VVIP te thlenna tur ang zawng pawhin buatsaih theih a ni dawn a ni. Tin, sawmi Bungkawn bul chiah. Sawlai saw an hospital thin lai mual saw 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 Aizawl Square ah kan hmang dawn a, traffic island lian tak kan siam dawn a, mawi deuhin chu chu kan chei dawn a, tah chuan dawrpui lam atanga motor lo kal kha he lamah a rawn tlang phei zel duh loh chuan a duh chuan sawta tang sawn a let leh ang a, helai Zodin rawn thleng loh khan sawtah sawn ti hian kan vir mup mup dawn a ni. Chu chuanin khulai Lammual thlang a bypass road kha a zuk pawh tho dawn a, tiang chuanin a mawi hle dawn a ni Aizawl Square hi. A video kha in nei hlawm nual tawhin ka ring a, a nghahhlelhawm a ni. Tin, Vanapa Hall hi kan sawn dawn a, lian takin sawlai sawn kan dah dawn a. Open Theatre te awm anga, multi level parking te awm anga, tin, mipui intawl lehna tur park mawi tak nuam tak pitar putar naupang te pawh sawlai an va chawl hahdamna tur restaurant te engkim te awmin kan ti dawn a. Tah chuan a remchang laiah tawngtaina pindan pawh dah kan tum a ni. Tah chuanin nuaih sanga 682 kan han ruahman phawt a. Tin, Quarter Guard saw heritage a ni a, saw saw tih danglam kan phal miah lo va, tin thil danga hman pawh kan phal dawn lo va, nakinah khualzin ina an tlawh tur atan vawn that a ni dawn a. Hemi kan chhak tlang zawng zawng helai hi a tlang hi a lo lian viau mai a. Hei hi mawi takin thing te khatiang nen khan kan han tiang a, Heritage Court ah kan hmang dawn a, a building a awm ang te pawh a then kan hriat ang a, a then kan sak bel ang a, a then a awmsa kan chei tha ang a. Helai hi nula leh tlangval te an hun awl, an intawl lehna hmun nuam ber lai tur a ni dawn ta a ni. Hei hi han neih thuai thuai hlan a nghahhlelh awm a, heta tan hianin nuaih 1380 kan dah a. Tin, Lammual thlang lampang khu ngaw ah kan siam dawn a, a Lammual area zawng zawng hi za a 60 hi green field ah, green area kan dah dawn a ni. Tun atang chuan AR Lammual tih miah tawh lo tur a nia, Lammual tih ri ngawt tur. Thenin AR Lammual kan la ti ṭalh ṭhin a. Khulai thla khumi field thla khu mawi deuhin kan cheng a, kan ram kan state tree herhse hi uar tur a ni. A civil mi pawh hian herhse hi uar ang u. Kan kawng dungah te hian herhse te hi han phut tlar dul mai la, Mizoram chu a herhse ram, herhse state tih ang khawp hian han ti la, kha kha tourist attraction a ni nghal tawp mai ni. A dik chiah chuan herhse aia mawi zawk hi khawvelah thing a awm chuang miah lo. Chei that ngai miah lo a ni ang anga mawi em em a ni a, chu chu lammual velah sawnin kan phun tam dawn a, tah sawnin khawthlirna buk kan sa dawn a ni nuam deuhin chuan chuan kan han thlir anga, chhak lam kan hmu thei anga, thlang lam kan hmu thei anga, chutah chuan step tha tak tak kan siam anga ngaw karah exercise la duh tan te khatiang ang ho awmna tur Khatiang tur kha chawlai saw a ni dawn a ni. Awle tichuan hei kan inthlang dawn a, Pathian ram ram rorelna thlen tir tu tur te kan ni tih nichinah Pu Bela hnen atangin kan ngaithla a, sermon ropui tak, tawi fel tak mai kha kha vawrh darh tlak niin ka hria a, khata a hmanrua te kha kan ni a. Pathian ram rorelna thlen ti tur in nang leh kei hi a hmanrua kan ni. Lungpui pawh lungtein a kam ki loh chuan a awm thei lo tiangin unit level a mite tel lovin headquarter a awm thei reng reng lo. Unit tel lovin block a awm thei lo, district pawh a awm thei lo, southern headquarter pawh a awm thei lo. Kan zavai hian kan pawimawh Pathian hmanrua vek kan ni tih hi hria ilang. Chuvangin kan campaign hi thianghlim tur a ni. Malsawm tlak loh hmanrua i hmang ve miah lo ang u. Thianghlim takin kan campaign anga min la entawn ve mai ang kan thiante pawh hianin tunah hian an zia hi a lo nghet deuh tawh a, an sim hlei thei lova, amaherawhchu party dangah pawh hian a thang thar ho hi chuanin I an hotu hlui te kalphung hi an duh bik tawh lo a nia. Zawi zawiin kalphung tharin Mizoram party dang te pawh an la rawn duang chho ve thei tura ngai ilangin hei tun hnaiah mimal inbeihna te an han ti thar leh nasa em em a. Thenzawl velah Sawlai bialah sawn vawi thum thlan tin ka lo ni tawh a. Mla zawng zawng chuan kan hriang a, kan bial chhung mi mang ang ten damdawi in a kal kan ngai a, kan pa zai ngai a, a chumi khami ka ram hi ka huan hi khawngaih takin min chan sak hram rawh an ti thin a. Nei lo chung chungin mi harsa te puiin a khatiang khan lo chan sak te kan nei thleh thluah a, kan ni deuh vekin ka ring. Kei pawhin kan sorkar hma daih khan chutianga ram lo neih te chu ka nei ve tawh a. Mi harsa kan tanpuina a ni, kan mamawh avanga kan neih pawh a ni lo, kan dil pawh a ni lo. Vawiinah hian an rawn thar thawh leh a. Pu Duhawma ram an tih sirah khan khati laia bialtu hmasa ram kha a let a zau a awm a, sangha til zau pui pui a nei a. Keini ram nei ve te nen chuan inkhaikhin tlak pawh kan nei lo, kan sawisel ngai lo reng reng a ni. Anmahni pute zawkin khati khan an ti a, a dik lo pawh kan tihsak lo tikhan an lo nei ve ni mai a, mite pawh an lo tanpui ve niang, sawisel turah pawh kan ngai lo. Khang chhe te te kha tunah hianin tihian an ti vak vak a, amaherawhchu phuba reng reng la suh u, phuba chu keiman ka la ang, Pathianin a ti a. Pathian kut a kan dah mai a, Pathian phuba lak hun kan nghah thiam hi pawimawh ka ti a. Pathian hian a tawkin ro a rel mai a ni. Hahdam tak hian awm ila, engang pawhin min rawn beiin min rawn sawi che mah silang Lalpan min chawimawi tlat chuan a tawk a ni. Pathian hian he party, he sorkar hi a chawimawi a. Kan tih theih a kan rin loh te pawh hi min tih tir a, keimahni ropuina tur a ni lo va, he kan party leh kan sorkar hmalakna atang hian kan hmel ni loin Pathian hmel lo lang se la, miten Pathian ropuina lo hmuh seng kan duh a ni. Tin, ka sawi fo thin chu kan tha zawk tur a ni tih hi a ni. Hei tawng chapo ah ka ngai lo. Inthlan lai khan sorkar kal tawh te aia tha zawk turin kan intiam a ni, Pathian leh mihring hmaah. Miten tha zawk tura min beisei avangin min thlang a ni. Chuvangin kan tha zawk tih hi tawngkam chapo ah ka ngai lo. Kan tha zawk tur a ni. Zpm pawh hi party dang ai chuan a tha zawk tur a ni. Kan sorkar pawh hi a tha zawk tur a ni. That zawk zel kan tum tur a ni. Tin, tun inthlanah hian kan thiante hian min beih rawn leh dawn em, min sual rawn leh dawn em ka hre lova, Lawngtlai lama min sual rawn ang khan min sual rawn leh pawh a ni mai thei a. Local Council a ni emaw, Corporation a ni emaw, a khawiah pawh hian a dik chiah chuan Ruling party ni lo nen hi chuan sorkar hian hmalak hi a har kan ti a ni. Tunah pawh AMC ah kan sorkar tlat lo mai a, thuneihna chin an nei si a, an duh anga hmalakna an kalpui tha kan tih chiah si lo hi kan thlir mai mai a ni. Tin, kan duh ang zawngin ti zawng hian Aizawl khawpui hi kalpui teh u va ti dawn ila, kan party an nih loh avangin kan va ti ngawt thei reng reng lo a ni. Chuvang chuan AMC hi ruling nena party thuhmun a nih hi a ngai hle tih hi opposition kum hnih vel kan han hran atang hian a takin kan tawng a ni hei hi. Kan tawn dan te te chu sawi pawh nuam lo a, sawi kher pawh a tul lo. AMC ah hian zpm lo sorkar ta ilang chuan Aizawl khawpui mipuite hian an hlawkpui zawk fe ang tih erawh hi chu huai takin kan sawi ngam a ni. Local Council thenkhatah te, VC thenkhatah te Congress leh mnf an tangrual a, tangrual ta na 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 chu kan hneh lohna khua pawh lo awm zeuh zeuh a. A hnuah kha khua khan inchhir ngei ngei zel a ni. Politic ringawt mai, party feeling ringawt mai neih avanga sorkarna village level a an han lak rik ngawt khan an khawtlangin a tuar leh si a, mipui chu an hrehawm an ti a ni. Hei kan hmalakna reng reng hi tluang takin kal se tih hi Local Council zawng zawng, IMC, LMC, VC zawng zawng hian min lo thlawp seng kan hna chu kal chak ngei ngei ang. Amaherawh chu min thlawp duh lo eng emaw zat lo awm hi chuan tih sukuk hi a lo tum ve tlat a ni. An khawtlang tan a tha tur ngei ngei pawh kan tihsak a kan hming a that dawn a ai chuan chan pawh hi an duh zawk tlat mai a ni. Chuti khawp chuan kan politic rilru hi a lo bal tawh a ni. Khatiang rilru pu te kha kan beih leh tur te an ni tih hria ilangin eng pawh ni se langin e Aizawl khawpui hi kan hmangaih a, kan duat a, thil tha tam tak hei kan ti mek a, hemi lammual kan han chawi zawh phei hi chuanin India ram khawpuiah hianin a mawi ber pawl, a hmuh nuam ber pawl a tling ve theiin ka ring a, helai na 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 hi chu khualzin pawh kan hlim ang, a chhunga mi chengte pawh kan hlim ang. Tah hian hmachhawp kan la nei a ni, tih tur hma bak kan la nei a ni. Chutah chuan IMC hi an pawimawh em em a, he khawpui chhunga thuneihna lian tak chelh tur an nih tlat avangin sorkar nena kal kawp thei tur, tangrual thei tur kan vote chhuah hi pawimawh em em mai a. Party feeling pailang, mnf ni chungin, Congress ni chungin, He kan khawpui kan hmangaih avang te, kan veng kan hmangaih avang tein zpm candidate hi min lo vote pui ve mai turin ka sawm cheu a, mipui mimir zawng zawng kan candidate te a khawngaih a min lo thlan tin sak ngei turin ka ngen bawk a ni e, ka lawm e.